Best collection Mizo channel Phir tu te chỉ bảy vek ole Dowin Tik Tok channel version chuan naupang ten an platform an man thei ti tlemin ni khata minute somli chau an man thei turin ruam man an siam ta he dan thar hi kum som pali hnuailam naupang tan ni in darkar rukatanga darkar som in kar chung chaw man thei ani to don ani parent company bayadan statuan he ruam man thar an siam hi an blog post a ti chuakin short video company tena man thei hun chung bitukan siam masak ber ani China hian thalai le naupang tena technology an man war lutuk ti tlem tumin thei to pa malak na akal pui me kani Dowin user agreement a chuan an platform hang turin kumbitu ko omlova mase kumsom pariat hnuailam te chuan nu le pa terem tina an nei nge anga ya Dowin te application tho Tik Tok chu kumsom pathum chin man thei ani thung YouTube mo tan kalpuya Dowin te chuan education content bel thar bokin chuta chuan science experiments museum exhibition le history lam rilfiana te om tel bokani rol thar te laka khawzo ken ro manna an kalpuya tle rol te na na sa zo ka zirna le khawvela an hriat theinan malak zel kan tumani ti in blog post chuan an tar lang thakalta khan China chuan kumsom pariat hnuailam te chu weekend a video games an khela khapa zurtop ni adar kar khat chawle weekend le holiday ya te chaw an khel an rem ti ta ani kumin February thla khan naupang te chu skula mobile phone an ken an lo khap to boka tun mai kum thum chungin China thalai la naupang jok tena internet an man na sat lutuk chuan an taksa le ril ru a khoi danglam na salutuk ti in official media te chuan an lo soi photo a social media agency we are social te chuan Chinese mi pui te chuan online a ni khata darkar nga hun an manga chung zinga darkar ni chu social media hun an mang ti in an soi he data hian kumsom paruk chin hnuailam te an tel lo zok thung boka COVID-19 awangin China apo hian online a thil zir a hluar zok bok kumsang ni som pariat dei to khan China regulation te chuan naupang kumtling lo tena online a hun an man chu bituk sak tumin ma an lo la to thina hei hi naupang mit thalo an punna satlu tuk wanga ni thung Dowin hi Tik Tok ang deuh chi ani in China naupang lama lar tak le man na satani heti lai hian kum hi chuang liam ta a kang mei chuakin ati chiat Paris khopuya Nostre Dame Cathedral sak that na chu an thok tran thuai don ni in official te chuan an soi kum zabi som pahni hun lai sak friends ram le Paris khopuina an hming than pui kumtin khawvel ram rang tlo tu mi nuai tel nei thin Notre Dame Cathedral hi kumsang ni le som pakwa April thla a kang mei chua ka wangin a chenwala France President Emmanuel Macron chuan he cathedral hi sak that le atiam nga la kumsang ni somni palia France in Olympic Games an thlen huna hon le man ngai ani tur thu han ram mi pui te hne na lo tiam to ani kang mai na ti chet rang siam that dan ngai tu hian malak nga la ni a asiam thatna thok tu tur hian president in lo tiam to angin adu huna hon le man thei an tum nia soyani cathedral hi a design masa ang boka siam that le ani dona kumsang khazariat lai hol vela architect Eugene Violet le duct design metar som ko paru ka sang spire po a design ang che hian siam le in a siam na tur thing po thlanani to ti an soi siam thatna thok tu tur company thlan felani vele na hi thok tran nga la ni dona na tho tran ma tun thla chung hian building chung lam bang le chuat te chu ti 5 vek photani yang Notre Dame kang mei chuak hian France chau ni lo khawvela thong hle a kang mei hi cathedral etik tanga chuakin a chung le spire te a kang telani uitu an tama sak thatani le thuai theina atan France mi hausa ten sumtam takan tho khom ngal ba ka khawvel mun rang atangin donation an hmunem hle cathedral kang maya chuadan hi investigator te chuan tun thlengin an la soi chiang theilova ma se thil pani spire bula short circuit wangemo cigarette bung an chara wanga heti hun la ya chei that na thok tu te in thla da wang emo ani thayangem ti chu an thlur bing meka kang mei chuak hian rang te ka hmun danga kan kaya wangin Notre Dame safety planner te po in soiselan hlo pha hle bokani US Space Agency National Aeronautics and Space Administration NASA chuan thotan ni khan thu chua siamin thla a vur ice zawng tur rover tumna chu an ti chiang to ti an tar langa
thlachin top South Pole Nobel Crater an tum tir don NASA hian an rover hi kumsang ni somni pathuma an thon chho dona an robot mang hian thla tui khang water ice nge ani ti an fin fia thain be sei thu an soya chumi mang chuan engtika emo chuan rocket fuel an la siam thei an be sei thu soin chu Mars le van thengreng zau zok zir chian na ata na tangkai taka an man thei an be sei bok NASA Planetary Science Division Director Lori Glaze chuan Nobel Crater chu crater pakhat thla South Pole bulami ni in celestial body te jok ne na anin suta tanga lo omani tia soin an rover thon chho chuan thlale lung chu azir chen don ba ka fit enga mazat chu aver hial don tia soi rover an thon chho na tur hi kan solar system a chuan hmun vot ber zinga mi ania ral khata tang ba kin chiang taka zirala ni lova NASA Lunar Reconnaissance Orbiter le Lunar Crater Observation Baka Sensing Satellite mang chavin an le en fi ani robot an tir tur hi Volatile Investigating Polar Exploration Rover Viper ti ani dona Golf Cart tiat vel ani dona ni Sikeisen Mars lama an rover thon chho tur ang lo takin Viper hi chu thunu na ol samjok dona thu pek hun chia deuh thowa ache dona hei hi Sikeisen aya thla an nei jok dei wangani Viper hi darkar khata mel 0.5 vela chakena che theya battery darkar somnga dei solar mangani don boka chak ai angena sir zong ina kal thei dona char sangai huna chuan nilam a hoi mai dona ni Viper encol tu team ta chuan thla khian engtin nge tui khanga om thei ti chu hriat an tum dona kumtluk le ding on tam tak chungin engtin nge a tui ral lo ti tele tuna hian tui chu khoya nge om tak ti te hriat an tum dona ni Guinness World Record chuan Japanese Phir mai chia ve te chu khawvela Phir upa beran puang Phir te hi umeno samia ma le kome kodama te ni in kumza pasari le ni zathuma upa an ni a Japanese Phir mai che unau tho kin narita le jin gani te record lo siam to chu an khu mani umeno le kome te hi November ninga sangkha zakwa som pathum khan Skodoshima thliar kara an pianga November ninga khian kumza pariat an tling to don ani thotan ni khan Guinness World Record chuan umeno le kome te record hi puangin Japan rama an age day a chi an puang chuak nge umeno le kome te hi mun khata an khosalawa chumi awang chuan an mani encol tu te hne na ve a rangin certificate po an thona Guinness chuan thotan ni a thu chuan siama Japanese Phir te hi September ni khat khan record tharvong tua hian chin chi an ni ti an tar lang record masa chel tu kin le jin te kha kumza pasari le ni za som sari panga upa an ni a January sang ni khan kin chu thi in jin chu kumza pariat mi ni in kumsang ni pakhat khan a thi thung kin le jin chu rangkachak le silver ti na ni a August ni khat sang khat zariat chomko pahnia Nogoya an piangani an hun lama khan khawveli na ngai ven hle a media lama po an langun hle ani tuna record thar chil tu pakhat jok umeno hian fapaliana ya kome chuan pathuma nei thung Japan hi khawvela life expectancy san na berramania Guinness ina chin chia zinga khawvela damrei ber record nei tu po Japan mi thoni in kaneta na ka ani a kumza som pariat zet ani to ani